Spy training katsuatanga thlona flight 858 kan be ma hian assignment pahnia katsuaka kumnga chung atlaman tinani chu hengka assignment pahni te hi ramdanga chetla tura mincher riam nani kempa omin training chu kala chhun zom zela kumsang khajakwa somriat palia chuan man rokeng le kenglova insuala chuan expert ti thei tur kaniveto nikhachu special agent chung khan minron tloa pathian ni ani nge ngeya chung chuan comrade okhua heta hian ma ison viau ti kalo hria a ithom hno tlema zong telin insiamla minute sompanga hnuwa iron kirle don nia mintia ka insiam zo chuan kem patrangin lir thein kan chuaka khoya nge min kalpui don ti ka hrelo kehi party atanga min hno chuakin labor campa min thon don nge min kap hlum don ti chu karil ruwa aron lang ngal thuaya North Korea launa tlang lon tak kaniome mase agent chunga mu chu afwe mawangin man kani chu karingam chia lawane intelligence mun pui kan thlenga achunga kan lu chuan agent chunga chuan na thok thren khatte min mel riatira mi pakhat kumu palam to chu kim swengila ani hi foreign intelligence kan special agent ta chuan a ming thaber le lo tlingber ania ipu angin ngaila hun tamtak in pahniin in lamang dun don ania mintia pindan pakhata kan thutfel hnuwa kan ti tur chu heti hian min thrilta a in pahniin thlale hian engine kwal dona okhwaitan chuan filta ton hriat neina tur ani berang chu Europe le Asia ram hun rang te in tlonga en thatuin ram pakhata tanga ramdanga alu dan chu injir ber turani namdang khosak phung chu atam theyang ber injir turania hei hi nakina thuruk top mission in nei hun turatan apoimo lutuk tlat Japanese pa fangin engine chuak dona antrong in thiam ve ve awangin Japanese lem chan chu in harsat lem lowang khwaljin angin Moscow Budapest Europe khopui ram rang tele China Macau Guangzhou le Beijing te in tlawang communist rama chuan North Korean ambassador passport tin manganga ramdang ero chuan swengi la chu ohoi transportation an vice president sinichia lema achanganga okhua chu afanu mayumi anive thungang ini na chu documenta hian aom veka in lozir chiang donia Europe atranga China in panhuna aranga in ron kalangai swengi la hian mission dang athok ngal dona chubaka mania zinjir chu okhweitan thil tangkai tak ani don boka okhwei chu China ithlok lutanga swengi lero sol khopuya ilut ve thung don ani mintia assignment min pe chu kaphur kher mai kumkha le chen training kanei to atak takin kache chuak ve don ta kwemsunga agent training paltlang thren kha chuan kumsom panga te anngak thina ke chuan kumli chung chia ka nga ka North Korea cheng tamjok chu rampona anjin ngailo Europe khopui rang ka fangkwal tur chu kathil chak zong tak kania chuti rualin melmas pa yanga lut tur kani chu zamna chin kanei ve bok mintir chua ma chuan Japanese kan theina turin an chanchin bua tangin an nun phungte anin cheina le an mi zia te kazirna sahlea Japanese tak anga kalan theina turani ramdanga zin chungchang te kachir hnuwa chuan ril rulama zin chua chu ka in peitoa ka in ringtok em bok tuna chuan spy diktak filma kan entrin KGB le Korean spy te angkha nive tura ka in ruata ro pui ka in tive thlot Europe kan zin chu an khopui fai ziate an kalphung fel fai dan te chu mu nom kati ema
ka soiban theilo chu dora bungra tam lutuk mai chu ne tlereu le dang an phoutlep ter tur mai te chu katan thil thar ania eitur chi sang tam lutuk mol mai chu mak kati heti chung hian Europe ram te chu kan ram aya niam zo ka karwa thung mi hausa te ka mu chuan capitalist ho tin ka ngei ema kumsom ni pani chung communist thurin manga chomlen kania khothlang ram te chu sual na mun tia zirtir kane khovel thar chu zirtir na mi ta tang chuan atling tak theilo khopui ranga chuan khwalzin angin kanjin kuala an mun ming thang deuh te chu kan tlokim deuh vek kanjin na tan hian dollar sing khat min pe a North Korea kan ho tu te hon tur thil kan leisaka kan rama mu tu rom ve lo then khat laitar le adang te ani hlom ke mani pualin poisa chu kan hmang thiang lova mase swengi la chuan rang ka chakrong sanaman to chu alei ram thowa ahnua anchung ko thil nei to a chuan a hlu berte zinga mi ani zui ti te ka hrele ke point cross tree kaleya cross chu engeni ka hrelem lo ka thil lei chu swengi la chuan ayan du hleya ka tal buai ring te po ani mai thei ka hole hnuwa chuan kan ho tu te chuan in thup na thatak ani e min lo ti sak thunga amoi ka tia wang chawa lei mai ka ni ti chu hria se andon sondan adang deuh mai theiane kan sin chung hian swengi la nen chuan kan chanchin kan in hril tur ani lawa ma se ti phung lenga soi chua lo ro chu har takane swengi la hian nupui nein fa po puitling thra to aneya foreign intelligence a chuan a senior berpolani assignment awangin khovel ram ranga azin chuak na sa hle to a communist na abe na konga hian mi tha po anei nual to me kumsom sari ral akai nai to a pumpui natna ben vona neya kanjina tang hian kapa angmain kangaya ani poin fanuang takin min en nin ka hria Paris atangin kanin thren thanga keichuan China lam kapana agent chungan makawa minlo muaka swangi le ro chuan sol khopui lam apan thung ahnuwa ka hriat le danin sola hian thilova ruangin achuaka kanmi le sa en thatu in phum chu South Korea thu nei tu te chuan tunge ni tian lo hria swangil nena anin mu ma lokin an huala an man main ain ti hluma khopui lu le chuana andan main swengi la chu apu ru thei ram ani ome South Korea thil thleng hian kan intelligence agency chu asoi nging viau foreign intelligence a ram dang ta na thok anom ni ringin in dap chua na an thok na sa zui rengane Macau kan thleng chu thlona trum huna agent chung chuan minlo muaka ni reivak lo kan cham hnuwa ke main guangzau lam kapana kar khat chung chu ke main kawa khosa a China chuan karina in katlang nel communist ramve bok kania kanun phung chu inna na chin awma kenia in an khosanuam ti mai chawane khopui rang kan tlo tang hian North Korea chu khovela ramre thei ber kan ni tamai o mange katita hiala China chuan eituratlomin alatam lutuk tlat Guangzhou watangin Beijing a kain sona Europe ramte ang chuan mipui khosak phung chu la changkang lo ma se pongyang chuan tluk lo tak kan lani ti ka mule ma se North Korea ka kirle nuwa kazin report kazia chuan ramdang chu ka chua chekhop mai Europe ramte chu minjir tir thinda nang chia ane capitalist ho nun ron na lantir tu aneya an khopui eng takmaya chuan mun thim lai mire theile misual te chen na awma an mun man to te chu capitalist miduam ho mi pui thau sok tu te nuam tol na ani ti ka mu socialist hi nun phung dik zo kaneya
kan hmel mate laka chuan thei topin ka hum hi mang tin ka ziaka Switzerland tlangram nuam em mai tele kamit latak te chu zialan chi ani hau lo kasin report ba ka hian swengi la ka hmudan te kan pahni in soisel na te ka ziak tel boka mani tin lo na lai puan hi kan no pan lai atanga kan ti than ngaya nei har tak ani ye special agent te rampo na anjin chua chuan thlathum chung chu kan thurin injirtirin min chhum thale thrina chu ka zo hnuwa kempa ka kir lea sukhi chuan ka assignment chu zin kwalani ti hria chu achak ve ngang mai kan zin chanchin chu engma ka hril thiang lova ma se hrechak chuan minjot na sa em thunga hril lo thei lo chin te po kanei ta ome kempa chuan Chinese strong kanzir thale ramdanga chetur spy te chuan ramdang trong pathum tal an thiam turani ti thupek an chua tharwangani Chinese anga kanlan theina turin ka assignment pahnina chuan sukhi nen guangzawa trong zir turin mintira tharuk nuwa makawa annun phungzir turin kanom le bok guangzawa hian North Korea agent pakhat te chung ko hnena kanoma sukhi poin kan ram chu ram re thei ber te zinga mi ni ti hrathiam ve ta a kan ti dun chang te chuan Europa mintir ve ni chuan katlan bo chiang ngotang pasalatan sap kanei nge yanga anram hausak na chu thu hran ni se zalen kadu ati thrina ke chuan I thu soikha film khuro midangin anthriani vai chuan thina khopania kati thrina makawa chuan kan trong zir kan thiam le zual theina turin sukhi nen in pakhat luain kan khosa a in ti hlimna hmuna te mipui pun khom na te kan kalthrin kanom dan chu agent dangten arukin minen tharengani ti hriain ka film khur lo pha ngai chuang lova sukhi ro chu ain thla da deu klapa po mingau deu ngat alampui thrina makawa hian nun zalen jok hantem chu nuam kan ti man viawa pongyanga min kokir chu kan communist rilru tan chuan athata zo ko me kan rama kan kirle hian ka chung te tlo min phalsaka kanau bum swatan radio kalei saka chumi nen chuan in lam kawapana kanau hlim mel mu ka tumlain vun kan sarawangin alo thito chu thu ka hria chu ka trapa hlim mel apureng thrin te chu kamit thla aron langa kalung a chekher mai kumsom pangami lek vunkan sarawanga athi chu katwar thiam lo takzet zetane kanule kapa te poin adam reidon lo ti chu an be seisa a ma se athi chu an turna hle tuntrum ka ho chu kapa chuan min hel deuh tlata hriatna kaneya achan chu annu loka ka hrele ngal ka chung te hi kum ni chung chu katlo tolova kanau chuan pasal nein an lowin thren le man bok kalonia chung kwa tang chuan katla rang hle to in ka hria ka na te kan training te chu ka chung te hne na ka soi chua arem lowa ina ka ho chang poin mikhwal chan ka chang deuh tlat to thrin kempa ka kirle ahuna agent chung chuan minron lama kapa chu thinrimin aron chetamai chunga koroma chuan thramin banga anorbeta engtika nge kafanu hi min pe kir don tin aron chua chala ke chuan pa du tok te hetianga chet hian engpoi nge thlen thei ti riat kha tin kalo khapa atha hnu chuan chuak ngal ro u kafanu poini to lo anta ini to an hne na chuan vakal rang ro mintia kar khat chung chu training na karil ru ka pe thei thlot lo ka chung te ne na kanin thla dan chuan karil ru akap tlata ka engti ma atui tak tak thei to lo bum so thi na in min tilunga ya kapa khosak dan chu ka thin rim pui boka ma se che dan chu
aruk tak chuan adik tiro kapom chung kwa kanin thren rang me ka chu min hmangai tu tan chuan tor har tak turane in rini chuan aru ka va ho kaduta pathian ya chuan training kan nei lova veng tu tele agent te po anron kal ngai meu lo chu wangin ka omle omlo chu an riat lo ka ringane zana kan cho chhum hne na chuan tuk thruan ka eidon lova ka kim lo ti lo zep turin ka nge na kan cho chhum hian fanuang main min ngai na a ka thil tum chu an hre chuakin ka tal buayang ti hlau em min report lowang ti ro chu atiam thung ka roommate sukhi poin min ngai tu viau min hre chuakani chuan engma ka hrelo itidon nia tin ka thlem thei ra mane zana chuan mudre nuwa arukin ka chuaka kem chu azau tham viawa achunga thingmunte om nge an hungtlat ba ka achuana chu uluk taka ve na ne bangalon liam mai tumin veng tu te omlo na lam kapana thla chu engma se thingmun chu achun tlang theilo wangin athim viau thomai camp hung na kawathlenga fit som panga vela sang ania achunga thir hling anjam boka thingtran chana kalon nuwa kachuk thalea kepen thom ka rezuita patrol duty alone William pui mai anei le tangal athom ka hriat rualin nimphena kabirua minron muteu thiak khop mai kongpui panin thui tak kakala kongpuya chuan lir thei ka to piangin biruk san chungin kakal zela bas chol mun chu jing khovar nuwa kawathlenga bas chu kanin bul thleng ka chuanga in kavalu chu kanuin kongka minlo hona kapa te pindan kapanding ngala anena chuan engthil nge ka ti sual kawati thor maya min chana oki chu lungai na in akhat ni hialin ka hria engma itiswal love idin munthar hi pom thiam ahara kafanu ini na nga ka mangai na chehi thla har ka ti min lotia alaka kathin rim na chu are ngal vek kapa vek chuan tuna chuan party ta ini to a kafanu chu lani reng ma la kan ta ini to lo mase kan thinlunga chuan thren ran thei ini boxi lova party fanu ini ta hi pom har sama se kan pom angai sia inu leipa te hi idin muna hian lomin in chuang tur kania mase rilru tak chuan thil har satak mayane ino panlai khan pasal nein kan bul naya inomanga kan tu tenen lim taka kanom tura kalo suang to thin mase chutiang chu athlen mel si lo mintia min mangai dan ka ria chu alaka kalo thin rim kha ka in chirin ka jak takhop mai party ka zom chu ka chung te ka tui thlar ang hiala ka in ngaya aruk tak chuan North Korea sarkar laka kavui ve antan chuan mimal hian omzia kan nei hlol lo an suang tuana a thlak tak mai party ti te socialism ti te mi zong ta na thatur ti te an hlen chua theilo tur an tumram thlen tumin mimal chu min tal ani ber mai darkar revak lo chu kanina chuan komzuya kadin mun ka ngai tua chuan thoi pik thlak katikhop mai party atangin kachuak thei to lo kachua chuan keile kachung te tan mual phona na satak kania mi thren khatangin training camp pa ka hun pum ka mang te po ani mai theibok ka na chuan ka pension thei ta te ani mial chuan kachung te hnena ka kirle theyang ti vel chau ane zanria ka nei hnuwa kem pan tur chuan ka chuaka kapa nena kanin bia chu kazang huai thein ka hria ba satangin ka chuka keya ka kalchu ruwa pui vanon aron sura ber tak maile harsa takin tuma mulovin kempa chuan ka thleng thei rama kain bualain sukhi chuan minron kowa special agent chunga aron thlenga
living room a ngak mek che minron tia ka chuak ru ti hriain minron zui ngal chat taniang tin ka hlau thong le mase swengila atel ve tiron soita ka chuan mission kan nei ti ka hrethiam ngal ka thom no ka inbel nuwa living room a chuan ka zukluta chunga chuan zana kan ron kal chu makiti mai thei inti tur chu tuna ka hril theilo chewa minute sompanga hanin peila tuntrum chu I thom no zong rontel ro khai I chuak to do ne mintia kain siam nuwa sukhi nen kanin mangthra a kan cho chum nu khan mit tuinen min thla boka okhuwa I mel la trasia I thluak a thatel kherle theina inei nen nang hi chu an hmang tangkai chein pension tikni po inei lowang ti ka hlau hlel love mintia intelligence mun pui panin kum tam tak kalawom to na kem sung kem chu kamang thra ta ne intelligence mun pui a chuan zani to ma se na thok an lo latam hle a in chong rukna pana elevator a kan chon lain chunga chuan avoi khatna tan mi poimo em I mudona a tha theyang bera in lantir ka be seye mintia ka mutur chu intelligence a kan director alone agent chung chuan min chua sana director chuan kan mission tur chu kan thut fel nuwa min ril tangal in chet top na tur atangin kan tranange South Korea thlona ti chia chu in mission turani atia achol det nuwa soizomin hemison hi kan thruai tu ber Kim Jong Il thu pek kania akut ziak ngein thu pek chu kan dongani atilea kan mission poimo dan chu ril non kan ngailo director chuan hebe puithak hi kan thruai tu pa ber ngai tua chua ania foreign intelligence ten na kan thoto a chuan apoimo ber tur alani hial ome kan ramle nam chu inchet na hian thui tak ain ngat don ani kan soito ang khan South Korea thlona inti chiang anram hi inria tangin tun naya an buai le an politics chu kanin do nuwa achiri lai ber ania anram dan pui anen non lai tak ani boka kumin kum topa anin thangle don chau an thlona kan ti chiat chuan an buaina abel cha don sol khopuin Olympic Games an thlen turpo kan thul tir thei hialang an thlona a him lo chuan ramdangin anin fiam mi te an tir du arinom lowa South Korea anin fiam mi te an himem ti thlengin an ngai tua pha don ani chumin a rin chua tur chu hei hi ne Olympic chu an thulani chuan politics a an boina chu anasale zualdona Korea ram pahni te kanin zom khom le theina rem chang a in hong don ani he chuan hun lai nge hian ram khata in soi khom le kan tu mani kha hemisona hian in hlotling ani chuan kan ram pasal thra dik tak in ni don tina ni chu atia kan mission tur chuan min ti zam kher mai a hun lai kha chuan mi za chuang nun na kan la don ti lam ka ngai tua te chiam lawa Korea ram in pum khatna tura kan ti tura ka ngai deu mai chutiang mission poimo em min thlang chu aza mom viau wane director bok chuan in chet dan tur kim chang chu midangin anla hrilang cheu injin kong ture ro hrema ula athra ome Pyongyang atangin Moscow in pananga Budapest le Vienna in luthlang chuta chuan Japanese pa fachol mang angin in chamanga Belgrade khwaljin angin in lut leang khopui rang in tlo hi in passport ta alang vek dona in ni na thupna ta na thil tangkai tak kanidon Belgrade atangin Baghdad in lut thlanga chu South Korea thlona in chuana turane thlona trum huna field agent pahnin anlo mu chewanga puak thei thil kam tur anlo peng cheu puak thei thil chu darkar ko hnuwa puak turin in kamanga thutna chung thomno boma dain in hnu chiang Abu Dhabi in trum huna in chukanga
amana tangin Roma in lut lenga Vienna kirin North Korean embassy a reivak lo in chol hnuwa Pyongyanga in ron kir le dona thlonero Abu Dhabi atangin Bangkok Shawl thenga thlok turani atia thil pakhat le chu in mission hi thuruk to pania wangin filta in che chua top na tur ani ngalang intan ramdanga chuale a hlo omdon in ron kirle huna chuan in pensionanga party na pek thei cheu nun nuam ber nen inom zuyang atia min ron mel pain okhua nang phei chu I chung tebula kirle ni lomi idu ber mintia atong kam mei nei tak chuan eng ber nge ako tumti ka hrethiam lo kan mission chu kan ram tan mai baka katan ka be sei na zong zong in nga na ne ka hlotlin chuan ro puina ka khum thei dona chutiang turat han ka ni chu kan ho tu pa ber Kim Jong Il laka kalom ema chuba ka kadu thu sam ber ka chung te hne na ka kir le thei dona lung pakhata sawa pahni vom thak dik tak kane thlona kan ti chiat chuan engtin nge Korea ram pahni te chu ram khata min siam le don ti ka hrethiam lem lowa tun thlengin politics hi chu ka hriat thiam lo zong ane mase katan chuan mission thatak nin ka hria director hne na chuan min ringam ro kan ti beidong lowang che katita a ahnu ni reilote a chuan Moscow panin private thlona in kan chuaka thlona chunga chuan documenta kan chet dan tur kim chang in ziana chu kazir chhun zom zela step khatpo ti sual ka hlawa wangin karil ruwa vonvek katuma rohman na chu hetiang deuh hi ne kan hlen chua tur chu Korean Air flight 858 thlo darvek kania Baghdad atangin November ni somni pakua Abu Dhabi kaltlangin Bangkok lama thlok le tur ania kumsang khazakwa somriat pasari November ni som pahnia Pyongyang kan chua sana Moscow atangin Budapest kan pan leang Vienna thlona ticket in hlan turania in biak pona trong kamatan Nakayama ti man turane Vienna atangin Japanese passport lem chu kan mang tran to dona thlona ticket pahni min pedon pakhat chu Vienna atanga Rome thlenga kalna turania pakhat le chu thilakal sual pala tlan chuana turle thu nei tu te buman ngai hunami tur Bahrain lama ani ve thung November ni somni pariata Belgrade atangin Baghdad kan pananga South Korea thlona kan chuangang kan chuan hmain field agent 10 puak thei thil minron penga chu kam turane Kim Swengilan akamanga harsatna toiro chuan kein ka kam ve thungang thlona chuan puak thei thil chuan puin Abu Dhabi a kan chukanga kan puak thei thil kam chu thlona kan hnu chiang atuk November ni somni pakua Abu Dhabi atangin Amman kan pananga Rome atangin December ni khata Vienna kan pananga North Korean embassy Berlin Pyongyanga kan hole donane documenta chuan puak thei thil kam dan turpo kim chang takin ainziaka atlang pui zor kan soyange puak thei thil chu radio pian mangasia mania switch pali oma onvek turane sana mil thei oma chuta chuan darkar ko hnuwa puak tura kammai turane chung thu chu by heart tuma kazir lain kan chuan pui intelligence pakhat chu pindan malama tangin aron luta sorkarin in pahnia hian rinna angat thlapa mase hlo chamero chu om theiane chu ngai tha chini mialo ti pain meizial pek ni aron phora swengela chu apea meizial zinga khan pen tuiduma in chin chia awma a filter khain se chuan achunga khan tur chak tak mai awma in se rualin akhu chu in ka aron chuakanga kapo in chon lawang manin ni chuan thu anzofia ma chewin tur chu inei man turane kan mission hi thuruk top khok engti zong po kan von him atul wangania
in rethiam tiro mintia swengil achu abu ngau ngawa intelligence officer vek chuan injin sen sawatan dollar sing khat in nei dona okua in sumle pai ain kolang chuba ka chuan swengil la riselna ingai poimo em turane adam doi ei hun ilo riat pui don nia atia swengil hian pumpuina anei thrina kanche chuwa ma hian zaipuya tok ani ome swengil chuan intelligence officer chu kan ma a pindan pakhata chuan a hroiluta anin biak na kim changchu hret heilo maila anoki aron santa ka chuan an thu soi then khat chu ka hretheya swengil chuan a thlak lutuk kan kalna hmun tura hian an la indo mek Iraq le Iran te chuan indo an la machon meka chung muna puak thei thil ken lu te chu thei lo ani don chiang sa thilkal swal se keima chau kanilo okhu portal boidon kan ram kan mual phau hle don ti te hi in rethiam lowem ni atia intelligence officer chuan hei hi kan thu pek don ania harsat na le du khop lo la inei chuan director hne na hril ro tin lo changa swengil chuan mi mol ho hemi chungchang hi chu mun puya po ka soito kan mong kan hlim don chiang ania ti pain pindana tang chuan aron chuaka a mel chu a munom lo kher mai zaipui tok hlim doldang tak ani ba ka a thinrim mel nen chuan mu reom tak kane intelligence officer ron chuak chuan swengil chu a risel na ngai poimo turin minron cha non lea min kalsan hnu chuan hemison len chuak tura intiamna kan neite ka ngai tua kan hlotlin huna ka chungte bula ka kirle hun turte ka suang tua ka beipui thlak tur hautak thamzet tura chuan kan beipui thlak tur hautak thamzeta chuan rilruwa inti chakna tur kamamone chumizan chuan Soviet Union a thlona tui thunin kan truma Moscow kan lut lea nikhat kan cham nuwa Budapest khopui kan pantangal Budapest chu classic a in tran to wangin avot le zana kan thlenga kan embassy chu kan thleng don tian lo hril lo kan chet na hi thuruk to pania wangin mitlem te bakin an threlova embassy a kan in soi chopa filtejan pakhat hne na om turin mintira minron hruai tura antir berkherla chu mithar aloneya khovot nuaya rei tak min bopuya kan thlenna tur hmun chu kan thleng thei ram swengila dam lo le khovot nen Budapest chu a hreom kher mai kan thlenna in chu agent dangin anen kola mun then khatte min fan pui ti bak chu hanchin chiatlak engma omlo Budapest atang hian Vienna khopui panin Austria ramri kan lu ngai dona Japanese khwaljin lema kan chang to don ramrikan chu a hupur omlai berane kan thlenna agent chuan ruam manna aloneya embassy lir thein ramri chu kanila kan passport diktak kan la mangang kan hole lama kan kim loti an check to kher lowang tin arwa mana chutiang chuan harsat nom lovin Hungary kan chuasana Austria ram chunga passport lem chu kan mangta a Japanese pa fakhwaljin kan nileta Vienna hian kan thlenna tura lorwa manlok sa Impact Hotela kan lut ngala swengila tak sachak lo azwala hotel kan lu hnu chuan kan mudeu charchar Vienna hian ticket kan in pedon ani kha foreign intelligence ten an lo boy puisa vek to a chu kan valam tur chu ne ticket in petur chuan swengil nen kan chuaka phone embassy biak po hnuwa kongpui bulloka park kan pantangala chuta chuan meiche pakhat alandana Korean mi niom tak hi alowama park aleya chuan kanin toka chunu chuan nakayama arontia swengila chuan nakayama tibokin alo changa akalpa chuan bolhloboma thil athak ruta zau kanvela omanomem ti kanen fian nuwa bolhlobom chu kanvaina envelope palonia
Swengi la chuan achunga thilom chu anena kan hlotling theidon in alange aron tia atuka chuan Vienna khwaljin te tlo thin mun rang kan tloa ni khat chu kan wa chuana Swengi la chu anale zual mayumi kakal thei to lo aron tia kan Korean mingin kanin kauturani lo damdoin na lu chi ani boxi lova hotel chunga kaninen kol tangot maya taksa chak lo tak nena mission poimo top khok len chua kantum tur chu hupurom duang reng tak kane Swengi la chu tlayaron thowa Budapest atanga kan ken puak thei thil lem mangin akam dan chu kanzir tranta a Vienna hian thlona ticket latura kal kaniangin kanti turber kanzo fel thei boka kan chua san zui le ta ne Belgrade chu Japanese khwaljin lem kan channa a akhir ber tura anrin lo kane anram sarkar chuan Japanese khwaljin te chu lo lom hle ma se an tlo thadu lo thunga chuwangin minen thla uluk hle ang ti chu thil chiang sa ne thilom dan ngai tuin keipo ka hlau thong ve khop mai thlona chuan Swengi la chuan kan jin kong hi atir te tangin afu lo a oyom lo lutuk atile thrina Belgrade a hian Swengi la dam loen kolin hun tamjok chu ka hmanga bazar tura kan chhuat rumin kanin bozui tale ngala mase hotel panna chang chu kan theve ve e bagda talu turin kanin buat saya kan puak thei thil kam turlem mang chuan kanin zir tluka mai mi ching chung poin kan kam thei toang ti tur khopin kan thiam ta Belgrade kan chua san don chuan kan pindan chu min chui zui lo na turin kan thian fai hliawa Swengi la chuan kan ramutak tak don ta ye atia Baghdad thlona trumhuna chuan Korean Air flight 858 chu aloading reng to mai kan thlona tanga tlan konga kan kalpain kathira kan mission tak chu hei hi anita November ni somni pariat nitlak nuwa Baghdad chu kan thlenga Abu Dhabi panle ngal tur kaniawangin kan chol khomuang don lova in buat saina hun tlem te kan nei terminala kanom lain Korean mi pahni in chainal tak mai anron langa briefcase anron khaya kan filte jen ten ni ti ka hrathiam ngal maya briefcase a chuan puak thei thila om ti po karing thiam ngal bok chibai kanin buk nuwa chuan filte jen pakhat jok chuan apua hun kamdan kan thiam le thiam lo min zota kan thiam thuin kalo changa arem chan vele income ngal don nia tin reyom lovin min thla kanin thlen nu chuan thlona chuang tura endikna paltlang turin kan lut phei tangal Swengi la chuan briefcase chunga khan tuyu mawma kha puak thei thil ti puak na tu tur ani kha apuak thei thil nen da koplat turani atia kantrong hretheya mem tian kwal nuwa battery kha apoi mo bok battery dang ahman thei mi alawania ti bawoi lo chuan puak thei thil tuile kadam doi I chopol lo ram ka be se ye atia anui deu saka security checkpoint a chuan ahrangin minendika briefcase chu kathom hnozinga kada tela endik na chu anuluk khop mai kan thom hno ba ka kan taksa thlengin anendika alang chuan GI mel lo taka om katuma mase aruk chuan zam takkane endik na chu kapal tlang maidone mo katilain agent pakhat meichia lo upawak lo hian kathom hno chu aron dap vele a battery chu aron lek chuak tawa wa maya abula tuyu mero chu aphort tello chunu chuan thlona chunga battery ken lu phalani lo aron ti tamaya kachiai ta khop mai battery tel lo chuan puak thei thil kan kam thei don lova hun rei tak kan lo ro man to kan mission chu atlolin thale zung kan seng thlon don tinane battery chu min pekir turin kangena mase aphal chuang lo chumia nein battery ka uitlat mai chu aring hlel ta zoka ikeng lu don lo ti pain
bolhloboma min paisak tadai mayane North Korea lo chamin kan hong thiang lo ti ka hriat awangin swengi la lama kawatlan pheivata thilom dan kawarila agent tomna khan vakalin bolhloboma tangin battery chu ala chuaka radio avua anti nungchin vela agent hena chuan radio battery mai ani he airport danga hei hian buaina min siam ngai lo kan ken in phallowa buaina min siam ani chuan Iraka Japanese embassy kan pe pop nga lang atia Japan chu ram hausa ania an hausak na chu until ti theina ne chu agent po chu Japanese embassy an soirik ta ka chuan azam ta hle mai agent pakhat dang aronin rol thuaya min lo hrethiam do nia keini chuan titura min ti kanzom mai ani e atia angoi deu wangwang nuwa battery chu kenglut mai ro u min ti ta ne aha dam thlak ta huai mai checkpoint dang kan paltlang le a tuntrum chu swangilan radio le battery chu akeng ve to thunga har sat na omlem lovin endik na chu kan paltlang thei swangi la bok chuan piangyang mi mol ho hne na khan buaina kan tok don ti ka hril chianga sin mole atile a kan thlona chuana tur kan ngana launch chu South Korea ram ni mai turane South Korean deu clear an lo oma thutna kan rem fel hnuwa briefcase keng chuan swengil chu in thierna aluta reilo te hnuwa aron chuak le ngal mayumi mi pa in thierna zong an hmangveka nangman ikam mai angaye aron tia puak theithil kam chu kan zir ngat to khania mase taka kakowatla chu azamom em tho swengil chu ngun takin kamela niro se karon kirle thuayang ti pain briefcase nen chuan meiche in thierna lam kapanta a in thierna pindan pakhata ka in kalhnana puak theithil chu karem khomta a khoi poi theidan turte lo cham theina rem chang omte chuan pressure min siama kakut khur der chu eng tumru namain ati top theilo karem khom hnuwa chuan kasana ka ena dar somle minute somli alonia minute somni hnuwa thona kan chuang dona chuta tanga darkar ko hnuwa puak turin puak theithil chu ka kamta ne tuna chuan hoikir le thei ani to lo loncha kawakir le a kakam fel ti lantirnan swengila mulain kalu kabungawa thlona chuang turin kanin buat sai zui ta ngal swengila chuan damdoi mum pali aron phora iril ruchi ai turvena ta nei ro mintia pahni kanaya ani pon pahni ai ve ngal thlona chu basin kanpana chuang ve tur dang South Korean ho chu annui wara an hlimhmel chu rorel na in chunga an chung te lungchia le an thinrim mel ka hmu lein katan mangchia ani taringot thlona kan luta swengi la chuan athom hno chu thutna chunga ada ati dan bok chuan kativea kan thutna tlara chuan si thumoma tukverlama kathruwa swengi la chu alaya thuin mingo pakhathi asira aron thuwa South Korean kan thutpui lo chu van nei ka inti hle mase he mingo nu hi achuang tlang don ani chuan tin adin mun turte ka ngai tua darka rei lote a thive mai thei ania chu ngai tua na chuan ka om atinuam chi alo thlona kongka an khara kan dam doi ei chu athok vak lowe moni ka zam rukhop mai kan puak theithil kam kha ahun ma in puak ta se ti te ka ngai tua a thalam suang tua na reng om theilo kan chuan pui te chu an ti na sakhop mai in sakna ti bor vela na thok aninge yang nan thona sat dan te an pu te laka an lungoi lo na te an soi hloma an ho tur chu an hlimtlang hle hemison kan zo fel huna chuan kan rama spy choi moina sang ber min pein ro puina lal lukhum ka khum to dona spy atangin min cholti ranga ka chungte hne na ka kir lehang
chu suang tu na chu ril ru ha dam na tan thlona kan chuan chung hian ka hmang ram ani darkar khatvel kan thloka mase ka tan chuan chatuan tluka rei ani pilot chuan intercom atangin Abu Dhabi kan thlen thu aron puang chu ka thutna tangin ka zuang tho ta jok ko me hemisona nakhir zual lai chu kan zo fel nai thlona chu atuma mase thlona ge ta chuak turin enge mo chen kan nga ka kan thom no dana kan hon chuan briefcase chu alola om khiau mai alan mai dana chuan thlona ti che thei turpo ani melo kan thom no chu kala briefcase ro nu chein thom no dana kong khar chu ka khar nan ta ne thlo theina tranga chuk tur chuan kan intlar pu ta kan ril ru aman mo nen tol zung ta cheu mole tia han au vak mai te chu cha kom takane thlona tranga kan chuak chu air hostess chuan in thom no in mai palania tin minron ko kir leang ti ka hlau tak zeta mase chumia ya chuan kan thlona in chuan awangin kan lome mang tha u min ti ta zoka thlona tanga kan chuk chu huai take an ringot mai swengi lapo a hmela tangin a hadam deuh ti ka hrethiam mase kan hadam na chuan adai rei lo khop mai Abu Dhabi airport a chuan thlona ticket le passport chu thunei tu ten an lo la khoma kalzel turte chu boarding pass ran an peya passport an la khom ti kan thria chu kan ham hain kan chi ai ta hle kan tum dan chuan Jordanian Airlines flight 603 in aman kan pananga Rome kan thleng leang mase kan be sei lok lovin endigna an local puyani chu heta kan boina hi lian tak mai ani ya swengilan kan zin kong hi ati ratangin afulo aoyom lo lutuk ati thrin chu ka hrethiam veta kan ticket chu Abu Dhabi atangin aman chuta tanga rom pan le tur kan neya arin hlelom lutuk tlat engwangin nge Japanese pa fa khwal zin hian indo na mun Baghdad atangin Abu Dhabi anron kai kher ni Roma an kaldon ani chuan direct flight atam lutuk Abu Dhabi a kan cham do ne hanti donila visa kan nei thei don lo Japan le UAE in rem na an nei lawa Abu Dhabi a kan chol ngot thei lawane kan harsat na ma chon chu kan be sei lok lo thil ania airport danga kan thria thei china chuan hetiang hian thunei tu ten ticket le passport an lo en dikher ngai lawa kan harsat na to chu a hlawam tatlat ticket pahni kan nei khania pakhat jok chu arinom don lo wangin Vienna tanga Baghdad chuta tanga Bahrain kaltur ticket jok chu kan thelu ta kan thelu na pa chuan pindan pakhata boarding pass boipui turin alu pui ta ngalane swengi la hne na chuan zoite in engtin nge kan tiang kawatia Abu Dhabi hi arang theyang bera kan chua sanangai Bahrain kan kalanga arang theyang berin Rom kan pan le nga lang tin min changa hetianga kan boila hian Bangkok pan tour flight 858 chu athok chuak le towa zana athok chuak chu ka thlir reng nge a achunga chuangte nui hlim thom te chu ka benga arinon reng mayane darkar khatvel aliama Abu Dhabi airport chu are rui to mai kan ticket latu kha atho pui tenen anron langa kan chungchang an soi ti hria takin kan lam anron hoi zau zawa swengi la chuan vapan nain thilom zia awazota jingdar kwa in thlok chuak dona buena om hran love tinalo chang swengi la ron kir le chu amai aron nuai nok noka kan jin kong hi atira rang khan adik losa ti bok chu aron soi le a athu bel chuan minti hlau takzet thlona che sual hi chu achan an chui chuak lok lo thina min ron jon ma in pyongyang kan thleng man tawang chumo atia swengi la chu kanena athu soi chu aring bik lo ti a hmela ka hmutheya ka soi chuakin ka zo chik du talem lo thung
vartrian aron nia jingda ruka puak turin puak thei thil kakama tuna darnga le minute somnga pali niin thlona chu endaman tuipui barma hnai vela a om toin karinga achia to hun tur chu minute lem te bak ani to lo reilo te kamuthlua ka har nu loka thlona kan chuang zuya Abu Dhabi atanga kan thlok chuak tur chu kalom kher mai darkar khat nu vela Bahrain kan truma November ni somni pakwa pathian ni kan himlo ti hriain rom pan turin thlona ticket kan boipui ngala achan chu Abu Dhabi atang khan ticket ran kan manta ka wangin rom thlenga kalna tur kan nei to lova ticket chu airline ticket office vati nun angai kherle ngala pathian ni ania wangin office an khara swengi la chuan lungoi lo mel takin nithum chung Bahrain acham turin visa ingai tua mayang atitane hotel intercontinental thleng turin telephone mangin room kan hawa taxi in kan panjui ta ngal kan thleng chu kan mudeu top ani ber mai office hon hun nga bak chu ti thei kan nei lo thotran ni chuan rompan tur ticket kan boi puya mase kan van duai akal tluang nge ni alo zo vek to thole ni kan nga trul thotran ni chuan mun then khatte kan fangkuala zanria tur theile changte kan leya in phone ron ria kan phuchiang khop mai kan ho tu te tiamin tu main he hotela hian kan thleng tian threlowa tuin nge minron bianiang ti chu ka ngai tuana lut ngalania swengila kavena ani po ke yang chi in achi ai ti ka hria phone chu awachanga reilo te nuwa ada aron kirle chuan tukverbula dingin akutin atukhum adom wanga engthil dik lo nge tiaka zona chu chan po minchang du lo a mela tang chuan azam hle ti ka hria keipo kalung phu chu rang takane phone chu aron rilea awachang lea anin biak lak lola in passport minron dila kan Japanese passport kapea kan mingle passport number te achiar nuwa phone chu adata swengi la chuan Japanese embassy ani kha minron zon mu chu ala har sadeu dona lungai lutuk du su mintia mase ke chuan chu karing chi alo kative thung achan chu thu nei tu te hian tu te nge kan nia khoya nge kanom ti chu an thre ne so viau to riat na kanei tlat tane phone aron rilea swengi la chuan angai thlak zuai nuwa ada ngala mayumi Korean embassy atangin mi patni anlo kala kan pindana aron chaudona muhi langin lowomla keiman kalau dorange atia lau thonge memin khuma chuan kamu ngala ka ham haizo to nen phei khok ka phel the ngil tang he thunei tu ten kanomna an hre chiang hle ti chu Korean embassy mi le sa anron landana phat rual anilo khuma chuan pil theini se pil raldai maite kadu hialane mi pahni te chuan kongkaron kikin anron luta swangi la chuan Japanese strong in alobia anin Japanese strong an thre box silo sap strong in anin bethei box silo an thin rim chu Korean strong in an han ang vak thrina sotero chu asot nep khop mai anron kal chan chu an soi chiang ta Korean Air flight 858 sol khopui pan tur mi za sompanga chuana chu Bangkok an thlen main achin riat lovin abowa ache sualani anring anokia tangin anche chualna chuan min ring hlel ti po hairual anilo thonat lak thu ka hria chu khati hun lai khan in chirna kanei lem lo kan mission a hlotlinga kan thruai tu ro pui kimil sungale kan thruai tu du tak Kim Jong Il ate tan tha ka thoveta ka in ngaya kumsang khazakwa somriat pariat Olympic Games chu Shaolin an thleng theilowanga Korean ram inzom khom lena kong chu kan zo to don ti hi karin danani
embassy mi le sa pahni te chuan naktu ka kanron kal leang tiin min chua sana an chuan hnu loka hian mi pakhat chuan kongka tangin chocolate aron vom luta minen thareng to ti chu hairual anilo chumi zan chuan chin khat po ka ching lo min ron man hun chu a hlavak lo ti ka hria muthil ngai na om lo swang hi le ro chu a chaw hle ni yang a na ring khop mai zinga thlona chuan tumin thom hno kan peka kan zo fel chu chua mai katuma swang ila chuan langoi lok te khai aron tia a mel chu a thu tak kher mai a ip te tangin mezial bom aron phor chuaka a cheber donin kan ti tur chu i hriat kha atia mezial bom khat chu min peveya man chua kan nia kan tlan chuak theidon lo ti chu kan threthiam ve ome ma se tur manangai do nem ti ro chu kan chiang lova mang tur chuan huai sen na kan nei do nem ti po kan chiang heklo elevator kan chuan lai chuan swengila chuan kan zin kong an thlan hi a fu lo vel vekti mi mol ho chu ka hril zinga sin mole ka kir le hun chu ka an puina sa teang chu atia hotel atangin kan chuaka minen zui tu reng chu kan ring helfai vek to a kan tumber chu Bahrain kan chua san theida lo mo tiani to thlona trum hun lam chu taxi in kan pana ka mezial bom chu ka hum rana man ngai lo ram se kawati tak em harsat nom lovin airport kan thlenga boarding pass kan boi pui ngala min ron zui tu anomem ti ka thli thlai thuaka ka mu china chuan anom lem lo passenger dang tenen kan din ho lai chuan beiseina kanei thar le a kan chuak theidon ani hi kati mana chuti mek lai chuan Japanese strong dik tak main kan hnung lama tang chuan in passport kalawen lok theim aron tia ka hoi kir chuan khochak lammi sang thang reng tak hilo nia kan passport chu ngoi rengin kan peya ani po akal son tangal intlarna tang chuan da chua kaneya thlona chuang turte antol pheizel hanmu chuan an om du khop mai karil ruwa thlona intelligence officer thusoi a cheber intongani chuan tur kha inei hre turani lo ati te kha ka hre thar le a nie ke hi kanram fanu chuan vor kaneya korea ram pahni te inpum khatna tan chuan kanun ka hlan mayang tiin ka inse ruwa baghdad kan thlen hnuwa tanga karil ruha damber trum anita hial ome rompan tur thlona chu athlok chuak ti awrin na mangin anron awa kan beiseina chuan min liam san tawung fung mai kan passport latu kha aron kir le a inomna khan lo om reng ro aron tia swengi la chuan enga ya mo alo tia chupa chuan Bahraina Japanese embassy mi le sa kania mayumi passport hi alemani thuzo fi ni dona police te anron thleng thuayang chumi ma chu thila thlak engma loti su minti tamaya kanomna vela chuan midangan omem tianin thuiwak lo atei kuala chuti lai tak chuan swengila chuan okhua tur kha eyang che tuna chuan min hre chuak towa beisei tur om tolove ei lo chuan i torna anazwal don ania ke chu thi hrena kanei lem lo kadam rei towa nangero chu atia soizom lem lovin lelama hoya min ngai damang che atita a kim swengila North Korea en thatu thaber le lo tling berte jingami kan chuadun hian a upain ataksa achak lo hle towa mase du sakna le lainatna thinlunga pureng tiero chu hairual anilo ahun topa chuan hlaunain atizam lowa mase kadin mun angai tuin chuta chuan atliak nop thung ani si engma ka soi thei to bik lo ka hre thiam tilan tirnan ka buringota ka suang tuana mi thla chuan kanu aron langjok mai training chung zongin in katlo tlem emema ka hopiangin ka kalle hun turin atilungaya hre omati na chu lan chhuatir lo shram atum thin
tuna chuan minen kol seilian tu kanu chu kati beidong nin ka hria chungko aya party ka thlang chu ka in chira ma se ka siam that thei engma aum silo swengi la chu kanena mei alo zumol mola pa ei hun tur min ron thril don nia katia ngai sak vak lo ti hriatin abu ngawa ani po aswang tuana akal thui hle ani ka ring Bahrain police panga vel anron luta anrol akal turin min ron ti tangal swengil nen chuan min thren ranga pindan lian vaklova minen dika minen diktu chu mei chia ania a uluk kher mai ka thom no zong zong a hai lip se veka ma se ka zial bo mero chu a mai hlau thung hallway ya min kirpui le chuan swengil chu alo om reng towa abula chuan police pakhat adinga swengila chuan amit mul aron kan zewa meiziala hi mem atina nin ka hria keichu kalo nui deuh saka ameizuk lai min ron pe a meizu thinanga min lan tir atumna ne kazuk nuwa chuan adang tran le tumin beka ka meizial bom le lighter chu police officer meichia hnena khan kadila kalak min phalsak hlau turom na meizial big chu ka phor chuaka abom chuan police officer nu hnena chuan ka pekir le ta ne chuti mek lain police officer pakhat chu ron au chungin aron tlan pheya antong ka hriat lawa wangin engthu nge soi ka hrelo swengila kaina alo bu ngau ngawa chuti lai tak chuan officer khan ka meizial chu min ron chu saka mase ngai tua non po ngai tua non lovin kalakir le ngal hei hi katan chuan engkim ani towa min lak sak ngot thei ani tolo ka ngai tuana mangjui to lovin meizial chu kaka kada a filter chu ka se ta ne officer chuan min ron lak sak le atum thleng chu ka hria a au vaka ma se aso to love kei kan throi tu ro pui kimil sunga fanu awi thuo yang maya kum tam tak spy tra nitura min rual hian kati tur chu katia commission chu ka hlen chuaka karam tan thupek zomin tur chu ka eta ne thimin min ron boa napo ka hretolo thim chuan puan cha ta kangin min ron khu zela engma hrelovin kaum zui ta a